Mathematics thuvawn bai Sir Lalhumliana, Hriantum tleitir tuaite, Chawngpuk Khanchawi, Lalnu hmun tui liak hian Saihmar khan thuam tur nipui hnung puak chung hian ka hril zel dawn rual u, ka pu Keivawma chena an hlo zirlai sakei tia an hrilh thin chu thlasik vawi sawm chuang lo chhir liam tawh tan thil har a ni lo ve, an sawi chhiar kawp zirlai hi ṭhangthar keini tawnah a nem lua e. Factors kan tih chu chuang awm lova sem theitu, multiples kan tih lah a let bi a pung mai. Coefficient chu zirtirtu tih thuka puntirtu tihna mai. Hnuai tiang kha chung tiangah, chung tiang kha hnuai tiangah tia kan sawi chu multiplicative inverse a ni. Additive inverse lah belhna, paihna thlak leh paihna, belhna thlak. Straight line ah hian degree 180 a awm a, triangle ah hian degree 180 tho a nei bawk. Circle leh kil li nei ho hian degree 360 an nei zel a, a kil nei zat atanga degree i chhut duh chuan a kil nei zat atanga pahnih paih 180 a pun tir leh mai tur. Triangle ah a angle pakhatin degree 90 a tluk chuan right triangle tia sawi mai thin a ni a. Right triangle ah chauh hian Pu Pythagoras-a theorem trigonometry ho hi hman theih a ni a, thil hlat zawng leh thui zawng chhutna mai a lo ni e. Equation in power a neih loh chuan linear equation an ti a, power pahnih a neih chuan quadratic equation an ti leh mai. Damlo an pun rualin mithi an pung a, hetiang pun dun dan hi direct variation chu a ni. Thlai thar a tlem laiin a man a to va, a tam hnuah a man a tlem leh si, hetiang hi indirect variation chu a ni. Number zero atanga inṭan hi whole number a ni a, one atanga inṭan a nih chuan natural number a ni. Kawp kim ho hi even an ti a, kawp kim lo ho hi odd chu a ni leh mai. Sem thei tu nei ho hi composite number a ni a, sem thei tu nei lo, amah leh pakhat chauhin a sem theih ho hi prime chu a ni. Heng number zawng zawng te hian an hnuaiah pakhat an zak zeruk avangin number chhawng, rational number, vek an ni. Coordinate geometry kan tih chu thil phek pakhat hmun lia then chuta tanga thil hlat zawng chhutna mai hi a lo ni. A ding lam chung zawk atanga tanin tui herh haw zawng leh mihlim ho lang kual dan anga lain First, second, third leh fourth quadrant tih a dah leh mai tur hi a lo ni e. Keini zirlai ten he thu hi i vawng reng ang u. Huai hmasa khi dawi hnuhnunna a ni a, i dawi hmasa ila kan la huai hnung zawk dawn nia ka lawm e.